Awle duat hi sai lo hian Lalpa chu chawimawi ru Pathian chaka chu tih hi a solfa in a rawn request a. Helai hi a sap hla chuan Bless the Lord my soul tih a ni a, a key hi B flat a ni a, A key in kan sa dawn a ni. Transpose in minus 3 in kan sa dawn a ni. Lalpa chu chawimawi ru, Pathian chaka chu chhandamna mak tak leh kan pial ral kal kawng. Min hrilh tawh avangin amah chu fak ru. Mei al leh chhum ding zinga min hruai zel a. Angel te u fak ru in aw zawng zawngin. A hmel ropui chuan mi rilru a chhun em. A ram ropui tak chu a zau deuh deuh a, a hnathawh zawng zawngin, a hnathawh zawng zawngin, Lalpa an fak awk a thlarau fak ve rawh. Umm, ka tiang kha a ni. A kat a tam khawp mai a. Lalpa chu chawimawi ru. Umm, a rem chiah lo a, Lalpa chu han tih pawh hi Mizo hla hi chuan umm a sap hla ah chuan a rem ta. Umm, a sap hla ah chuan Praise the King of Glory tih kha a nia. Praise the King of Glory, praise the King of Glory an tih kha rem viau a. Lalpa chu, Lalpa chu, pa chu tih laia han kat kha a rem lutuk lo a. Lalpa chu chawimawi ru, Pathian chaka chu chhandamna mak tak leh kan pial ral kal kawng. Min hrilh tawh avangin amah chu fak ru tih kha a ni a. Umm a solfa en hian ih an sa lawk chin ila a kat dana kha chu a chiang mai awm e hei hi a lo ni ta a umm hei hi dot com ah hi a kat zel a ni a dot ringawt hi a kat lo kha a ni ta. Umm tikhan Lalpa chu chawimawi ru, Pathian chaka chu chhandamna mak tak leh kan pial ral kal kawng. Min hrilh tawh avangin amah chu fak ru, mei al leh chhung. Ding zingah min hruai zel a, a ngelte u fak, ngelte u fak tih lai pawh hi a kat ta a ni. Ngelte u fak ru in aw zawng zawngin. A hmel ropui chuan mi ril rua chhun eng. A ram ropui tak chu a zau deuh deuh vang. A hnathawh zawng zawngin, a hnathawh zawng zawngin. Lalpa an fak aw ka thlarau fak ve rawh. Helai chu a khat a awm ta lo ni. So fa mi re do ti do aw ka thlarau fak ve rawh tih kha a ni ta a ni. Umm mahse khatiah ang A kat ang thlap thlap kha chuan sak te lo har a biakinn ah te chuan mipui ten kan sa thei vak lo a, a pangai mawi tawk khan kan sa ve mai thin a ni. Umm mai duh tawk phawt mai ang tikhan.